Champhai Bethel venga cheng PS Muanga thihna chungchanga mawhphurtu a nih a puh mi pakua te an man fel ta a. An vai hian vawiin khan Champhai Police te chuan tanin an dah lut a. Mi pakua te lakah hian FIR luhdan zul zuiin tualthah thu buai zia lu nei a. An vai hian tualthah thu buai erawh chu an nawrh kher lo mai thei nia thu dawn a ni a, kan sawi fiah dawn a ni. He thil thlenga kan hriat theih thenkhat te nen intarlang teh ang. PS-a te veng, Champhai Bethel veng chuan thu chhuah intrawm an siam a. March ni 24 Champhai Bethel veng tlangval PS-a misual rual kut tuara a thihna chungchangah hian Bethel veng mipuite rilru a na tak zet tiin mi pakuate hming an tlar thla a. He tualthahna a inhnam hnawih mi pakuate hi danin a na thei ang bera hremna pe ngei turin kan phut tlat a ni, an ti a. Dawihzep taka insual rawn hi an dem thu leh hetiang hi kan ramah thleng nawn tawh lo se kan duh tak zet tiin a thlen nawn tawh loh nan rorelna dik kan hmuh kan phut tlat a. Rorelna dik kan hmu ngei thei nan Bethel veng mipuite kan tang tlang zel dawn a, thu dik hai chhuah ngei a nih thei nan a tawp thlengin kan tang dawn a ni, tiin an sawi a. Mi pakuate lakah hian tualtha thubuai, BNS Section 103 na tualtha thubuai siamsak an ni a. Helai hi buaina awm thei, mahse buai ngai dawn lo a ni thung a. Chumi tifiah tur chuan thil thlen dan kan hriat theih thenkhat te kan tarlang dawn a. An sawi dan hi a dik ngei a ni tih erawh chu kan finfiah lo tih hria ila a tha awm e. Nuna chan ta leh a incho pawrh pui bera an puh Ruatthara te hian a hmain inhmuh thiam lohna an lo nei tawh a ni awm e. An inhmuh thiam lohna hi tun hnaiah a alh thar leh ni awm tak a ni. Engvang nge tih chu an thian pah intrawm i ti mai teh ang. Chumi phone atang chuan a chiang ang. March ni 20 pakaw zanah chauh pawh ni lovin a hma tang tawhin an pahnih hian an lo incho tawh a. Hemi ni pawh hian pawikhawihtu a puhte lam hi Zote Triau an kal a, an lo zuk inchang tawh bawk nia sawi a ni a. A zanah chhangphut field-a insual turin an incho leh a. Chutah chuan vanduai thlak takin PS-a hian a nunna a chan ta a ni. An insual dan kim chang hi kan hre thei tlat rih lo a. Chuvangin he pawikhawina kan dem ber insual rawnna piah lamah pavilion atangin pai a ni em tih chungchang te kan la hre thei lo a. Khami zana thil thlen dan hmutu mi pakua te chu tunah an man tak vek avangin an thusawi atangin thil a la chiang thei turah ngai ila. A tul a nih leh an thubuai hi court ah han lut sela kan la update leh dawn nia. Engpawh ni se insual rawnna chu a thleng ngei nin a lang a. Mahse inthah tumna hrim hrim a tel em tih erawh chuan thu chiang kan la nei rih bik lo tina nih chu. PS-a hi damdawiin panpui a nih laiin a hliam tur lovin a thi a. A thihnaah hian a nu chuan thil fel tawk lo awm nia hriaiin Champhai Police Station-ah FIR a thehlut zui ta a. A FIR thehluh hmang hian a thihna chu chhui zui a ni ta a. Mi pakua te man an ni ta bawk a. FIR-ah hian tualthah thubuai hmanga chhui tur ti zawnga luh tak tlat avangin mi pakua te lakah hian tualthah thubuai zia lu ni ta a. Hetah hian buaina a awm thei ta a ni. Tualthah thubuaiah chuan tual a that tur tih kha a ni tawp mai a. Kut thlak tu zingah vawi khat chu ka hnek ve ngei a, a thihpui hleinem. Chuvangin tual ka that lo tih zawnga a chung thu relna a a tan tlat chuan kut thlak tu zingah pawh lo tel ve mah se thiam a chang thei dawn tihna a ni a. Chumi ep chiah chuan mi pakaw zingah hian kut thlak lo pawh an awm ve thei tho bawk tihna a ni. Kan thudawnna pakhat chuan tuna mi pakua zingah hian inhnam hnawihna nei lem lo a hmuna lo awm ve pawh an awm tho niin a sawi a. A dik ngei em tih erawh chu kan finfiah lo thung a. A tarlan danin hemi zan hian mitthi an awm a, chumi a kal tum, an thiante zuia chhangphut field a kal ve, insualna a tel ve lem lo te pawh an awm, a ti a. Hei hi dik a nih chuan inhnamhnawih a telh theih, mahse inrawlhna em em nei lo zingah an hming lang an awm ve thei tho tihna a ni ve bawk a nih chu. A khawi lam zawk zawk pawh ngaihtuahin an vaia tualtha thubuai awrh tir tawp mai chu a fel hlel viau nin a lang ta a. Police te pawh an dem thei viau awm e. Mahse police te hian FIR theh luh dan kha an ti danglam ngawt thei lo a. FIR ah hian thihna chhui tur a nih angin tualtha thubuai angin an chhui a. Chuvangin BNS section 103 na hmanga thubuai hi ziak lut an ni ta a ni. Amaherawhchu charge sheet ah chuan an thubuai awrh hi a la hrang deuh nuai dawn a. A then chu section 105 na Thah tumna tel lova thihna thlenga pawi khawihna tih te, thihna thlenga puitu leh a dang hmang tein thubuai siam sak an la ni dawn a. Tuna a inhnam hnawih nia pu zawng zawng te, tualtha thubuai an siam sak tawp hi an la then hrang leh diat diat dawn tihna a ni a. Heti ni chuan an pawi khawih dan a zirin an chung thu rel sak a ni thei dawn a. Chhangphut field a awm ve si, Inrawlhna nei lo an awm tak tak a nih erawh chuan an mualpho chu ni ta phawt mai a, a nawr rel erawh chu a har deuh hlek mai thei a ni. Engpawh ni se, thihna a thleng a, a engti zawng pawhin thil thleng hi a pawi a tih loh theih lo a. Thil chiang zawk hre turin kan nghak leh pei angem tih erawh chu ngaihtuahna a awm. Kan ri hluai a, kan ngaihsak tha leh tak tak peih tawh ngai lo thin a. Rorelna dik hlen chu a nih theih nan te Mualpho lo tur mualpho an lo awm tak tak em tih te i lo thlir zel phawt teh ang. US lamah inher thla vut lawk teh ang. Donald Trump-a'n a tariff lak dan tur a puang zar ta a. India pawh a dim loh zingah kan tel a. 110 bawr vel te mi a chawitir laiin 28 vel tariff min tuksak a. An Prime Minister nen inhre tha viau mai la, ka thutlukna a tih danglam phah chuang lo ve, a ti a. US hian a duhsak deuh ramte chu tariff 10% vel a chawitir a, a dim lo deuhte chu 30% chuang han chawitir te a nei thung a. Chung zingah chuan kan ram thenawm Pakistan leh Bangladesh te pawn tel a ni. Tariff-ah hian a telh chikim khawp a, mihring chen miah lohna thliar kar pawh a tel a. Za zela 10 chawi tura tih te zingah Antarctic Indian Ocean a awm Hart leh McDonald Island te pawh an tel teh tlat a. Heng thliar kar pahnihah hian mihring an cheng miah lo a, a luahlumtute chu penguin tih te an ni a. Thliar kar pahnih hi khawvela a cheng ker ber te an ni hial awm e. Kal turin Australia atangin tih tak zetin ni 10 velah lawng hmangin a thlen thei a. Mihring tan chen ngaihna a awm lo niin an sawi thin a. Chuti chung chuan US ah thil an thawn lut a nih chuan chhian chawi tho tho dawn tihna a nih chu. Tariff hian ram hrang hrang a chawk buai. A chhan chu US hi khawvela bungraw chawlut leh thawn chhuak hnem ber te zinga mi a nih tlat vang a ni a. A tel lovin khawvel sumdawnna a kalmar tak tak thei tlat lo a ni.